Arpa le lunghlu trum khat chu arpa hian arpui le anau te ei tur zongin chekin a bu pol chu ahai maya nakina chuan lunghlu mawi tak mai hi ahai chuak nol la arpa chuan lunghlu chu ngun takin a ena eheu he thil chu angai na tu tan chuan thil lutak zong ani don hi ma se kei chuan he thil mawi tak ai hian bu fang khat lek po kadu zok ati tamaya thil reng lut na chu ate tu thin lunga zirani Sabengtung Sakeibaknei vun sin man lai hian sabengtung pakhat hi awma ani na hian lung oi thei reng lo maya Sakeibaknei an achakin Sakeibaknei chu ni ila mi ten min hlawin min sa anga ti a in ngai tu chunga ram no ya awa lai chuan Sakeibaknei vun hi amulol maya lom takin achara tuna chuan mi ten Sakeibaknei amomin ti anga min sa in min hlaw ve to ang tirel rupa chuan Sakeibaknei vun chu asinta naki na chuan ram sadang mol tak te chu amua ashama ati thai ta chiam maya ram samol tak te chuan Sakeibaknei tak emoti in hlaw hlopin an tlan chiduai maya Sabengtung chuan nuamati in ahlim hle mai naki na chuan sihal fing tak mai hi alo kala Sabengtung chuan aurol to pasham chungin alo ti thai le a ma se sihal chuan ilan dana Sakeibaknei inia I o chu Sabengtung ani chu ti in alo hre chuak ta a I shamri chu lo shafo lo hilang chuan kaipon kahlaw ve don che ani hi adita hriat tam hi finna Uchang le Bawng trum khat chu til mun hring dup le nuam em muna hian Uchang no te hi an lo in fiam sup maya nuam an ti in an hlim hle mai ma se chu ti lai chuan an chen a hnim hring dup mai pe tumin Bawng pui lian tak mai hi alo kala Uchang no te pakhat chu arap hlum lau maya Uchang no te chu lau tak chungin an tlan chet hlom ma an zinga pakhat chuan an pa hna thilnom zia chu avathlen na an pa chuan Bawng chu engtia lian nge hetiang thia thiam ni ti pa in a in ham pura Uchang no te chuan teu lo mai kha ai khan a lian dei zok atia Uchang pa chuan ani le hetiang tia thiam ni ti pa in ha ai a lian chuan a in ham pur le tawak maya ano te chuan tiat su ai kapa Bawng phel po itiat lawang atia Uchang pa chuan ani le hetiang tia thiam ni ti pa in a in ham pur ta chiam maya atopa chuan apok ke ta pop maya tu te po hian theina bik danglam na kan nei thewa mi tu ma in te khin lo tur